Awle, thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek chauh a. Tukin zing dar hnih leh a chen ve inkhel Norway leh England te chu a hmuhnawm khawp mai a. England tana goal hnih khung tawh hi Bellingham a ni a, a che tha khawp mai. Norway ram player Erling Haaland nen hianin Dortmund club ah khanin a lo khel dun tawh thin a, thian tha tak pawh an ni thin a ni. Mahse thianpa Bellingham an Erling Haaland te a pet thla ta a ni. Semi final a inhlang kai ram pali te hi World Cup ringah pawh a sangfal ram pali te an ni a. Heng pali te hi top four tih lah kan sawi sual lo hial zawk ang. Heng ram pali top four a inhlang kai te hi tantu ngah ram an ni bawk a, mipui an tan hlawm hle a. Brazil leh Portugal tih loh ah chuanin tantu ngah ber pawl te an ni bawk a ni. Amaherawhchu Norway lam an tlak danah khan sawi sep sep a tam ang reng khawp mai a. Norway player te khanin Erling Haaland kha an pass tha duh lo, pass nachang pawh an hre lo tiin sawi thawm a tam ang reng khawp mai a. Ani pawh a nia rinawm a, an game en khanin Brazil nena intum khanin Erling Haaland he chance an siam sak hnem em em a, khatiang avanga goal khung thei pawh kha a ni reng a. Amaherawhchu chu he game England nena intumah hi chuanin chance an siam sak vak lo niin a lang a ni. Striker thlawp tu tha me box a lo lut ve zung zung a, lehlam pawi khawih then. Jude Bellingham goal hnih hmangin England chuan Norway an hneh a, World Cup semi final a inpet kai ta e. A tir phat atangin England in ball an chang tam a, fual takin Norway in an thlar hnung an veng bawk. Amaherawhchu Norway an rawn kang ve hlek hlek a, Brazil laka khel tha tak Senchel Derop chuan minute 36 a veilam sir atangin goal tha zet a rawn khung a, Norway in hma an hruai der. First half tawp dawnah veilam sir atangin Gordon chuan Bellingham tan ball tha tak a dah lut a, Bellingham chuan box ah luhpui nghalin a ka veilamin goal tha zet a rawn khung a, one one an ni. Team pahnih te hi a inhlawhawm chhuak zak zak a, bench atanga rawn lut Saka chuan dinglam sir atangin chance a rawn siam fo a, a lehlamah Norway player ten an striker hlauhawm Haaland a an chawm fit hlei thei lo. Extra time khel zuiin bench atanga rawn lut Aston Villa tana season hmang tha tak Roger chuan box pawn atangin kawh zetin a rawn sut a, Nyland chuan lo dang perin hei hi Jude Bellingham chuan chiang zetin goal ah lo chantir leh England chakna goal a ni zui ta a ni. Three Lions tan Jude Bellingham an nei leh che tha em em mai hi thlamuan a tham a ni a. Reece James rawn khel thei leh tawh pawh hi chanchin lo awm tak a ni. Declan Rice damsam lo an han chhawr hram a, Rice a awm loh chuan an midfield pawh a ruak deuh tih second half ah a lang. Vikings ho khuangvuak leh lungkar pawh a tawp ta. Tihianin Argentina leh England chuanin semi final an inhlang kai ta a, Argentina leh England hi an intum dawn a ni. A hmuhnawm khawp ang le, game ropui leh danglam tak an thlin leh ngei rinawm a ni Argentina pawh hianin. England pawh hi an nep dawn lo tih hi a chiang a, player nei tha rual an ni a, an ni hi. An rawn che bawn ve viau mai thei bawk a ni. Amaherawhchu Argentina hi an rawn van nei thei khawp mai a hun tawp dawn lamah hianin. A tir lamah hian goal khung vut vut lem lo mah se a tawp lamah hianin an rawn khung thei hle thin a. Argentina hianin England nena intum turah hianin hun tawp lampang hi a rawn hmang tangkai leh thei ang em? An match turah hianin hriat a chakawm tawh khawp mai. Tukin zing Argentina leh Switzerland match ah khanin Mac Allister chuanin ten minute ah goal a khung a. Tichuanin Switzerland lam hianin minute 67 ah goal an rawn khung ve leh bawk a. BM Bolo chuanin minute 72 ah red card a hmu a. He thil chungchangin thenkhat chuan an sawi sel leh chiam mai a. Thenkhatin Argentina player pakhat thiam loh vang a ni tiin an sawi bawk a. A red card hmuh chhan dik tak hi thlalak a lang chiang khawp mai a. Embolo, Switzerland player hianin Argentina player hi red card hmuh tir ngei tum tih hi a chiang hle a, amah chu amah zawk hi red card an hmuh tir ta zawk a ni. A dive lui chiang mai si a, en chian hianin var hianin a en a ti hianin. Embolo hian ama thangah a en awk hian ni ringawt mai a, amah chu he thil chungchangah hianin Switzerland last minute lamah hian Argentina rawn che tha leh pek khawp mai a rawn sawi a ni. J Alvarez hianin minute 12 na goal a rawn khung leh a, El Martinez hianin minute 20 na hun pek belh minute khatna goal a rawn khung ve leh bawk a ni. Julian Alvarez chuan an kawmna ti hian a sawi a, Messi an World Cup a chawi nawn leh theih nan eng pawh tih ngai chu kan ti ang. Game tin hi atan chuan indona ang a ni. Goal ka khung zawh a, ka tih duh hmasak ber chu Messi kuah kha a ni. Goal ka khung hnu khan ka hahdam hle a, a chhan chu a tam zawk ni chungin khel mah ila a buai tlakin a harsa hle a ni, a tawp thlengin kan bei a ni, tiin a sawi a ni. Argentina player te hianin an captain hi an zah thiam em em mai a, hei hi an hlawhtlinna chhan pakhat pawh niin a lang a ni. An tan hianin engkim a inpumpek thin a. Iso speed an chhia ti tawp tu Argentina kumin FIFA World Cup ah mak tak maiin a tan apiang an chak lo chho deuh ngar ngar. Mi tam tak phei chuan an ram kawr ha lo turin an ti a, live stream ah thlengin kam khat hial a tawk. A inthiam lo ve deuh bawk aniang, fifty fifty jersey a rawn ha chhuak thul. Tichuan le, a tan apiang vantawi zawkah an tang zel tih hrein Argentina kawr a rawn ha chhuak. A tum chu Argentina tih thlak a ni, amaherawh chu World Cup champion zet zawng an lo danglam deuh a ni e. 3-1 a Switzerland hnehin Iso Speed an chhia a ti tawp pak mai le. Messi chuanin Portuguese referee Joao Pinheiro hnenah, Min zah lo tur i ni lo, tha takin min be tur a ni. Min zah lo tur i ni lo, kei chuan zah takin ka bia che a ti, tiin ESPN Argentina chuan a tarlang. Footballer ropui Messi leh Ronaldo hi chu zah an phu a ni. Helai tak erawh hi chu engvang intithiam lo nge ni tih hi hriat a ni lo a ni, Messi leh referee hi. Switzerland player pakhat hianin ti hianin Argentina player pakhat hi a ke va rah sak a, hetah hian cut a hmu miah lo thung a ni. Hemi match inkhelh bikah hi chuanin referee hi a fair an ti khawp mai a. Switzerland head coach Yakin chuan inti hian a sawi a ni. Tihsual palh vangin hrem kan ni a, kha cut chawi chhan tur kha a awm lo hrim hrim. Ka hrethiam thei thlawt lo, thil pawi tham a ni lo va. Tum renga tihsual emaw tihnat tumna hrim hrim a tel lo. Kha thuthlukna kha chu awi thei lo hial a ni a, ka pawm thei thlawt lo. Chiang takin inkhakna contact a awm ngei a, engtin nge referee leh var te khan khatiang thuthlukna kha an siam theih ka hrethiam lo a ni. An ni Argentina kha duhsak bik an ni ka ti lo. Khelmualah fair tak leh theihna in ang theuhin kan khel a. Team hnih ten football tha takin kan khel a ni. Vawiinah hian football in hnehna a chang lo. Tihsual palh avangin hrem kan ni a. Kha thil thleng kha inkhelh result hril thuitu ber leh hun pawimawh lai ber a ni. Tunah hian kan vui thei ngei mai. Mahse, Argentina hi kan lawmpui a ngai a ni, tiin a sawi a ni an head coach hianin. Argentina coach Scaloni in ti hian a sawi ve thung a, Tukin khan vanneihna kan lamah atang a ni, a chhan chu red card an hmuh chiah khan kan attack ve thei chauh a ni. Insiam thatna tur kan nei nual, he team in a hlawh chhuah te hi hre reng thlak an ni. England emaw Norway pawh ni se, coach tha tak nei, team tha tak tak te kan hmachhawn dawn a, tunah chuan kan fitness te kan nei let leh a ngai a, chu chu tuna pawimawh ber chu a la ni, tiin a sawi a ni. An ramah la haw ngam lo, Colombian player Jamento Kempes chu tha vona a tawn nual avangin an ramah la haw lo. Thenkhat chuan a haw ngam lo an tih rualin thenkhat chuan a him zawk nan a haw tih loh tur a ti a ni, an ti thawng. Kempes hian Colombia in penalty a Switzerland a hneh loh tum khan extra time ah goal khungna chance tha tak a nei a, a khung loh vang a ni. Penalty shootout ah Goal khung mah se, extra time a a goal miss khan a chhan him zo lo. Kum sang zakua sawmkaw pali World Cup a an awn goal avanga kahhlum Colombia defender Andres Escobar vang khan tha a Jaminton Kempes an vona hi ngaih serious hle a ni. Kum sang zakua sawmkaw pali a Colombia in World Cup an khelh tum khanin Escobar hianin anmahni lamah goal a khung palh hlauh mai a. Hel pawl anmahni rama miten pawisa tam tham taka a lo inthap avang leh a lo inbet avangin an chak lo leh si a, an rilru nal tuk chu heng hel pawl te hianin zan lamah Escobar-a hi an va veh a, an that ta a ni, an kap hlum ta a ni. Colombian player Jaminton lakah hianin hetiang thil hi a thleng ve leh lo ang tih a sawi thei lo a ni. Chuvanga an rama la haw duh loh te pawh a nih rinawm a ni. A haw nih chuanin an ramah engtiang takin nge an lo dawnsawn dawn tih a hriat si lo a. A la biru tih te pawhin an sawi bawk a ni. Hetiang thil a nih avang hianin Colombian player nih a chak awm loh rum rum thin ang. Engpawh chu ni sela tlirtute ka video te min lo thlir sak thin avang lawmthu ka sia. Min lo thlir sak zel turin ka rawn sawm bawk a cheu. Ka lawm e.